Rei tak chu ka sawi lovang, vawiinah huan lian in min hmanpui hi lawmthu ka han sawi nawn leh a, inthlahrung miah lovin ani chuan a ngaih pawimawh zawng zawng a rawn sawi ang a, chumi rual erawh chuan kan inkaihhruaina Kan Bible hi pawh ni la sual lo ang hei sawhthing ching tu chuan maw hei hi min sem sak nghal ang a, kan englo note kuan leh chu a kan society chairman ve ve kha lo chhuak se la, hawi takin kan mla kan puan lianin thusawi hmain min han sem sak se la kan lawm hle ang. Magazine pawh note 2 khan kal sela a awm tawkah khan note 1 ah Awle, kan kual lian sawi turin kan sawm nghal e. Awle, Pu Chairman, kan DHO leh hei vawiin department lam atanga rawn kal zawng zawng te bakah Heti lai kan programme min tawiawm a, party lampanga kan hruaitu kan block leh Southern Headquarters a kan hruaitu thenkhat te leh helai farmer ho lo kal khawm zawng zawng te in zavaiin chibai kan buk hmasa cheu a. Vawiin programme hi phurawm vanduai thila programme buatsaih mahni lang kut hnathawktute hninzawn lampang hawia programme a nih avang hian a phurawm ka ti a, keipawh hun chep tak karah chawpchilh taka inhrilh kan ni nain Phat chi ah ka ngaih lo vangin tul dang te dah tha in ti hian kan rawn thawk phei thei a, ka rawn tel thei hi lawmawm ka ti hle a ni. Tin, vawiinah hian Nathina han sawi rik tak ang khan, kan Chairman a sawi rik tak ang khan rilru awm ve reng chu Toy tlang FPC ho heti lai kut hnathawktute min ngaihtuah em em a, sawhthing chi keimah ho thovin Note uanah maw kha semna hun te kan hmang a, khatianga min ngaihsaktute an ni a, vawiin kan hun tawng te pawh hi min tuarpui min ngaihven riau a ni tih te kan han hriat khan lawmawm ka ti a, ah remchanga hun te pawh kan la hmang ho chho zel turah ngai la, kan thinlungin an ni pawh kan ngai pawimawhin kan hre reng a ni tih kha lawmthu an lakah pawh kan sawi nawn ve leh bawk a ni tih kha thuhma lamah kan sawi ni teh se. Awle kha report te kan ngaithla nual a. Thu rei tak sawi kha ka tum lem lo va, heti lai kan tih chhan ber kha hlawk taka kan hman kha a tul a ka hriat avangin kei chuan hun rei ka la lo vang a. Hei, company khat leka heti laia kan sawi duh chu sawi tak ang khan zpm hi tunah sawrkharna siamtu party a nihna angin Amah beiseina kan nei sang em em a kut hnathawktu ten sawhthing ah ngat phei chuan sawhthing leh kan pu duhawma kan CM hian inzawmna thui tak anmahni hian a awm a ni tiin sawi la kan hrethiam mai awm e. Zpm sawrkhar hian sawhthing chingtute hi hei mi avang ringawt pawh hian a ngaihthah ngam lovang tih hi kan rin dan a ni a, keini pawh chu chu kan beiseina a ni. Tin, zpm. Ina Mizorama rorelna chang tura sawrkharna a channa kawngah hian sawhthing hian dinhmun pawimawh tak a luah kan ti lo thei lo, role pawimawh tak a play a ni. Chuvang chuan kut hnathawktute, thlai thar dang chingtute pawh sawrkharin a ngaihtuahin a veipui em em rual hian a sawhthingah ngat phei chuan au hla leh pawl dang pawhin a fiamthu thawh nan leh nuihza siam nan deuh hial pawh an lo hmehbel Phahna a nih fo avang hian sawrkhar pawh a tang em em a, hlawhchham te, mualpho te hi a hlau em em a ni. Chuvang chuan tun dinhmunah thunawi leh social media te thuthang eng eng emaw a awm a, kan hmuh chinah te pawh hlauhthawnna te eng eng emaw sawhthing chingtute pawn kan neih thei tur ang ten kan hmu fo thin a ni. Eptu lampang pawhin sawhthing hmang vek a, kha kha sawhthing khan Hmun pawimawh tak a lu a ni tih kan hriat tlan vek avangin a eptu lampang atang te pawhin sawhthing hmang vek a, mipuite rilru tihnual thei tur ang zawnga eng emaw tawngkam leh tih te pawh a lo awm a ni thei e. Eng pawh ni sela sawrkhar hi ring ngam ila. Hlauthawng lo leh beidawng lovin phur takin kut hnathawktuten tan la ila. Sawhthing chungchangah leh kut hnathawktute hmalakna turah hian sawrkhar kaltlanga department te kaltlanga sawrkharin hma a lak theihna chin chinah chuan theihtawpin tan a la dawn a. Mipuite kan ti beidawng thiang lo a ni tih hi kan sawi duh bawk a ni. Tin, hmasawn a hnathawh tur tam tak te a awmin kan sawi ho thin a, mla level ah te pawh mahni tun kar ni 13 thawh leh ni maw kha kha pawh khan zpm party ho mla ho zawng chu legislature party meeting neiin CM Bangla kan inhmu khawm a. Chungah pawh chuan thil thui tak kan sawi a ni. Kut hnathawktute hmakhua chungchang te kan sawi a. Chuta kan thu rolum pakhat chu a sual lo turah ngai la, thil pawi ni lo turah ngai ta ila. Mizoram in hmasawna tam tak hnathawh tur mamawh kan nei. Development work leh hmalakna tur tam takah hian mipui beisei ang kan pha lo a nih pawn kut hnathawktuten min beiseina hi chu kan ti beidawng thiang lo a ni tih hi kan thu rolum a ni. Chuvang chuan thlai thar policy hi chu kan champion pui a ngai a ni tih hi kan sorkar kan hotu ber thleng atang thlenga eh min fuihna leh minister te leh mla te pawh min fuihna a nih avangin vei berah hian a la nei lian ber lo thei lo a ni tih hi min hriatpui ula. Chuvang chuan sorkar zawn atang te bialtu kan nihna zawn atang te leh a Sorkar hmalak theihna department kal tlang a tih theihna ang zawn zawn ah hi chuan kan thei tawp kan chhuah ang a, a ngaihna kan hriat loh practical a thawktu kut hna thawktu te zawk ina thurawn min pek duh a awm a nih pawhin sawi ula. Department pawh hi a zir a zir technically a zir te an ni a, an thiam em em rual hian kut hna thawktu ten a tak ngei a experience an neih hi pawimawhna chin a awm ve miau avangin chungah pawh chuan department advice duh in neih te, bial leh bialtu leh sawrkhar leh a concern minister ah te pawh thu tha hmalak dan tur tha zawk leh kut hnathawktu te tana chhenfak awm tur thil nia in ngaih te chu sawi hreh lovin in thu rawn tlang ila, department ho te nen pawh in rawn tlangin sawrkhar te tiang khan theihtawpin kan tan theihna chin chin ah hi chuan hmalak kan tum ang a. Chuvang chuan engemaw thuleng vak velah min ti beidawng min ti hnual thei thil engemaw lo lang leh hriat te pawh kan nei a ni thei. Beidawng lo ila, phur takin hmai la zel ila, chungah chuan sawrkar pawhin a inkavin kan hotu lu ber atang pawn ngaih pawimawh lian berah kan nei tur a ni. Thil dangah kan hlawhchham deuh nih pawn kut hnathawktute beiseina hi chu Kan ti beidawng thiang lo a ni tih hi thu rolum a ni tih min hriatpui leh ula tha in ka hria a, chungte chu kan sawi ri duh a ni e. Awle, a tawp bera kan sawi duh chu hei mihringin kan thiamna te, kan taihmakna te theihtawp chhuahin hma lain tan la mah ila, nachina kan chhiar kan hunserh hmangtuin Pathian thu a rawn tih rik tak ang khan khuarel avangin leh chunglam rorelna avang te, he khawvel thil te avang ten kan beisei ang loh chhiatna te, sawhthing tam tih te, African Swine Fever tih te, ranvultu te ah pawh min chim leh mek a ni a. Heng zawng zawngah te pawh hian kan tih theih chinah chuan hma kan la ang a, amaherawh chu kan kut zal a tla lo, kan control theih loh thil eng emaw a lo awm ve a ni. Hengah te pawh hian mihring ina kan tih theih bakah kut hnathawktu te pawh department te pawhin kan tan theihna tur awm nia ka hriat chu engkim ti thei Pathian hnenah hian tawngtai ni dil ang u tih hi ka sawi duh a ni. Hah takin kut hnathawktu ten hna kan thawk a, thlawhhma kan la a, kan thlawhhma eng tan buh a vui tan tihah thlipui nat tak a thawk a, an han nuai te hi chu Kumpui ling leta buaipuitu tan chuan indawmpuna pachang pawh tha ngawih ngawihna tur a ni. Kan khawih theih loh leh kan thunun theih loh thil thleng hi awm ve thin a. Hengah te hian kan tih theih bak a nih thin avangin min vensak theitu leh engkim ti theitu Pathian ringtu kan ni a. Chuvang chuan tawngtaina nen tan la ila, Department te pawh Tawngtai ve thin kan awm staff kan awm ve nualin ka ring a, lo neitute pawh tawngtai pui ve thin ang u thei tawpin kan enkawl te an ni a, chutiangin keini mla level ah pawh tawngtaina ten thei tawpin tan kan la ang a, a kut hnathawktute ngei pawn. Kha kha a pawimawh hle in ka hria a, chung lamah i thlen thin ila, kan thawh rah te, kan thawh hah man kan seng ve theihna turin Pathian pawhin min tiam a ni. Chuvang chuan heng chhiatna thleng thei lakah te kan him theih nan chung lam auin Pathian hnenah i dil thin ang u tiin kan inchah duh bawk a ni e. Ka lawm e.